Ole, hei hun rei takan han chola. Tuna aziek tuina ain pe felta ka wangin kan thir chun zom le to do na ni. Nakina a hlom ronda thau tum alania. Amai ro chu hlom han ti po hian sei beradar kar thum ba khida thei thin lo ti kain lo thredonia. Ti chuan ni kum masa tanga mi har sa te bola kan poisa thok khom atang khan cheng nuai don kan sem to a. Christmas dona kher kan sem lova. A trul le rem chan hun anga kan sem mai thina ni. Tunai te khan Tripura missionary in kangral vek tran puinan cheng sing khat kan pele boka. Ani nula te phei hi chu kan ve bur organizer zinga mi hi ani nge ni. Bungrua pakhat ma chu man lo ani. Akhat to khena ron lut zela tuna hian cheng sing thum vel kan la nei ni. Cheng za ni ti vel te tring kan thok khom chhotrana. Kamitling khom atang khan mi har sa zual tam tak kan tran pui the ani. Atir tanga tho tu te zong ka pathian in mala so mang chauti kan ringa. Chu kan du dan le organizer te tong try na poni e. Love story lam kan chir masak bera report hi kan pe vele ang. Pasal tra le love story ngai thla hi indang deuh loka wangin. Tin mani rem chanang ang khala tho zel thei ti kan shebok don nia. Bu seng trul zual zo to in. An bu po pol zema an khung lut kimta. Atho ma nei lo ber sai ngurala churam ria phur le shat bera atang bok nen. Hetia rama tanga wak tur hian anin ring rusa thova. Chua ol samlai chu mai chuan thlang zok po ni famiang. Chutia wa ngalan tum nu chuan. Zau dangami po som lem lo chuan. An ma ni ho top chuan zan ria chome zong pa ang leka oman tum ta a. An mei chia le nu nau te ro chuin lama ho tirin. Pasal tra nau liana ho ngeya wak tur chuan an cham bang ta ani. Kho chung mi te hriat ture ro chuan. Lo lam na la zo fel lo tlem ching fel tura la nu fual angin an tlang than tir ta hlau zo ka. Thing sen mi kol tlang pela. Bung somli pariat na. Ziek tu ti moi. Ria buk ran ram nuye sual to lo chuan thlam churing ngalin. Chutarang chuan pasal tharual the tho churam wak tur chuan anin ring ta. Hemizan hian rei tak thleng mengin an ti muk ngang mai. Tren khatero chudal papa sai ngura omve kho wang chuan trong an tim lek thina. Chuti rual ro chuan ama sai ngura ber chu in ngai tlom zeta khosa in. Rama lalfa pan omlo. Tibung vutin achetai ma berbera atrang zui roa. Soile soi nu ka soyata na moya mo chu ka shelo na in. Ka han puak chuak phong teang. Ka oma wang hian in trong tim ni in ka ria. Ka han soi masalo lo anga. Ka koi pa lir no ka chunga ka paril ruput dan in la shlom lo mai theya. Ka far nu hitlang chang tur lal fa pa be sei pui ni inalanga. Ke ro chuan zep na kemo. Ka koi pa han lu alan zo tu reng ka mita an om lo mai. Chu wang chuan helam chuin sei du ani puin ke chumin veng thong reng suang cheu. In rem takanun ho sham kan tumanga. A thei tak ngang lo le koi pa lam tang sa ka ni e. Amai ro chu he thui ke ni ho ngei po hian thuruk angin vong ri ila. Kan hne na tang hian tu man la hre chong lo se thange. Ati tlang ta ronga. Sai ngura rel rupui tin ziele a thian ta na ain pek na chuan ngai sangin a chuan oman ti hlom tak zetani. Zalira thu sei tum ang zuo chutlang pela chuan lo khap vatin. Atuk mai an va dan tur le mamo te chuan sei zom ta dai hloma. Are lo theyang ber thang bo ni se. A thei ram chuan zalira thang kam na tur chu thlur bingin. Chu rem ngang lo le sadang chumel chau ni bok se. Ti chuan thu keu thluk dan chu ni ta. Dik tak chuan lal chung ko tun din mun chu hlim om fashan lo hle mai. Chuti chung chuan an bo ruak ton mek chu pon lama air chuan hlau em theu thunga. Ani na taka chuan olemit tui ang main. Aderin an nun an mang hlomani ber mai. Hlim lo chungin an nuya. Pe lo chungin rual an koma. Zampui pei chuan an bo ruak chu alan na sual ni mo. Ni tamaliam ma chuan mela lang chuakin. A mel nung sar thin po ka. En chik tu tan chuan hai rual lo na tladeu kiam maya. Zana muthat lo mai baka chola tram nem po bar thathei bar lo ani bera. Alainat om thin nge mai. Zana chuan zolbuk lama leng pa ho chuan ti mam mama. Rol thar zolbuk kai hlim.
lengi run loi tum lo te po chuan an ti chu hriat chian lo hlau takin pa ho ti ko tlanga chuan an dak far boka zolbuk in leng zinga pati ti thiam zet mai zakhuaya an hun lai pasal tha ve tak mai chuan heti hian ti bula han tran zata kha kan lal pitar pang thangi thi kum khani tain ka ria kapa khan kan khopia mai sabual lui chaka sakhi sia son sathanga kham nual maya ni tina en lovin nin kar thak hian en chau thin boka ati zong chang tok lek hian akha tokin sakhiemo sate nau de moi chu ok le zuk thin bok achang ro chuan athanga chuan engma ok lo hian athang vela chuan eng saniak bernge ti po hriat lo hi lo chir le dup mai thina athang la chueng ma ok si lo hian a perfect thin thunga trum khat chuka pa chuanom sammeu lo wangin ke rol thar ve oi to chu thang ena min tir ta lo mole keila hi akuma than sane an tiang chi pumra lian le tueng wok mai chi kalo ni chap nen han en mai chuan mei thai rai rual zat chukan ni mai ome ti pa chuan anui huk huka avai bel chu han beng le te in avai hlo kuang pai fai lo chu vai bela chuan aron por tuama vai hlo kuang chu thian nuapa athen bang vai bela abeng akuang la porling thavut mai chu liak ang zo boka asai zom to don loi motia anan tur le deuta ka chuan vai bel khu par chuai khopa han pak le tulina sai zom le ta a behliang mun hun vel chuan i to me kapa thang en tur chuan chempui le seiro kherkeng chuan ka chuak ta pawa reivak kal lo chuan thang omna po chu ka thleng ta thuaya a thang chu ka en lor zunga then khata chuan tak om si lo hian sawa mul ringot te hi lo om le tun mai thin thang chu en zo thuai ka du wang chuan ka fangkual thuaka a top na tur pakhat chi ala om ti chuan karil ru chu si chuan hip ta tlat mai sia po top ta mai lo chuan si pia lo ka thing buk troi thazet mai ding asan lam in chungchen vel tura sanga kak thuam loi mai chuan kamita hruai le ta chutia ka thang en mabak po ngai sak lek lo thing kak thuam loi mai lam hlir ka thir lai chuan kamit vai moti in kamit chu ka han noi nok phota ka thil muai ro chu ngai reng mai si thing ka chuan mi hring mel ang tak hi om tlat mai ani chu akak le kakin kara chuan mel chu ron lor tuta ngun le zuala en chuan mei che mel ni ngein ka hrebuka chutia ka en reng lai chuan phun nok thom hria in ka thil mu chuin herta lo mole a mel chu mi hring mel ni si hian atak sai ro chu ram sa ni tlat maya a ngong chunglama la chuan a tuang ni om fashion hian a hmula tro buk chup mai boka min en ve reng wang le a pian phung chuan min rap em awang chuan ka thang en tur nu nung ber po chu en talo chuan in lampan chuan ka in her thuta mei ko in katlan ta chiam mai ani nung lampo hoilet mi alo chuan katlan zela sabual lui karon kan thleng sa chuan chu thil chuan min zui zel ti chiang takin ka soi thei tlatani kan in ka thlen lai po chu ka hre chuang hleilo ka har le meu chuan ni tamalo liam duai to sia eng tin nge kan in kha ka thlena eng lain nge ka lum lu reng ka hre chuak zo talo ani ka har chian no ka nu le pa min hril dan chuan eng ma hrelovin kan kongka chuan ka lum lut hlola min pe theilo ngal ani ome chu tiang chuan ni tam kalo om reng mai ani chu tia ka har hlol mai chuangai na hrelo zet hian ka hoi lol maya ka chung te mai ba ka then rual tha te chuan min lo kil tiau hloma ka nu lom lu tuk phei chu tra nui deuh hak nge ani eng ma dang sei lo chuan ar om tui chu min han tul ma sapera bu hop chu min han bar zui zat boka keril tram tong khong lutuk to la chuan min bar tu kut chu vai kiang lopin bu hop le ar om tui chu ka eta buan maya ka har kok nge kapa chuan kamit meng chungun tak en chung hian taya i har chiang mo ati zoi ruya chutia kapa min biak na han chan mai ka tum chu ka lo tong chuak thei hau lo mai le ati mek lai chuan leng hon araron khuang ta tliara laklo em po nei lo chuan an thiam nang de lai te chu seng felin ho tur chuan an simar tral hlom tamai tlangwal no panglam deuh le tongkam tla cham ve thin tak mai pakhat ngai nom tilu dukan thu sei lo ngai thlakar mai tu chuan kapu awalak lo em vele mutpo kan la tum chuang si lowa sei zo lo la aron ti bawa
ma se soi tu ber chuan rem chang danga soi zoma kan tiang chu tinan ma ni in lam theu pan chuan anin zui chuak ta dia e khai o lalfanu te hlal chu ke ni in lama teng ti zai ziang ni ngai lo lu to khai zabilanu pitrial me ni chuan lo ti sok soka zampui chu ma sa zoka lutin anunga chuan than thuamin a zui lut ngal zat boka hemi zan hian zabila po zolbu kaitum chuan ina in a thian ten om lo vek bok nen man mo hau lo chuan a lo tap muang hlau mai boka anu in zampui mingalam ri ka hriat chuan makti tak hian a hoi pheya arin lo lutukalal fanu ta thian dun an lom tak tak si chu makati ngei mai lalfa anti chawa thian bula lalfanu le fanu lo kanom lo o zabil in thian ho zinga nangma chau yum sia mei chia jok ma nila kan ron pan roi mai cheni hi thuam thian ni te na la in leng chuang kai nom reng bok si nen in thiar chuan lama mangin kan lo thleng thei hram ani e kumchar lama soni in kom lokang umiang i man chuan ti in be sei nei ti hriat zat hian zampui chuan amel ha a mi eng mai ma ni se zampui mel le mit menga mang an na le thil dik zat lo chu ani tlangwal fing le veng vana fam chuan a mu mai bi khau lo mai soiro le zampui na chunga thil thlen dan soilai chuan alung ron che thar le inain nit le fai thina zabila la in khongai engang ma se atan ti sak the nei lo ziala a hreve kar thosi a thei zong omani ro chuan anun na pon tur don ma se tlan chiat sanero atum lo burthung a kanu zanin chu zolbu ka kai lo te mayang zabila chuan zoi fi rai si hian ati chuak sapa tlangwala pumpa chu tiang thu soi po chu ein thiam lo lek lek zok buka nima sela zampui thu soi manga khan hun la chuan nei tlem mel hle to mai si nen han ron tura thian tela anom bok si lo aril ru chuan arbo zong ram ram tamai chuta har chuak thut ni om tak hian anui saka azan zan chuan za chewa pa le pudo ru ma chu pan phota chutan thuron lak chu tum ta zoka ama zabila hilal pa poina thian te bularam wak bo ve daya ri ka ngai don thowa chu tak chu tan chet lak ti ol sam tu ni pa ve reng mai muang chang lo chuan a tho thara mi mu lo turang berzela thim lai belin pasal tha doru mate in chu chuang kai ve ta hlol mai le doru man zabila alo mu chuan makati ve lek lek zok tho mai nima sela zabila thuken han hriat meu chuan ain pek na san zia le akum la naw angota en chi ani hau lo ti aman fia ta kuar mai pe hel kual lovin an han ngai tu adun rau rawa zampui mang anglai nan ma ni lo ngak top mai boxi than thua mi te na zampui leng ho ma chi chuan zabila po chulai chu thleng man chi nge a in leng dang an la om ve wange ro chuan an duang thuai ro engma an soi thei bik chuang lo zampui po phur lo zat chuan anin lampanin ho nak naka zabila chuan lang thei lo china tang chuan a thlir renga him takin an in a thleng tia chian nu chuan anin lampan chuan ho san ve ta a kanu thuam thian ni chunak tuk chuan ala man lo dew ani mela a thing khol phur pui turin min lo som le dai mai sia nak tip lama puan ban chu ti zok tamai la kan ti tamai asin zampui chuan atia anu po chuan thathiam takin thing phur chu rem ti sak ta hlau maya upaleng ve dang ta chuan ti zom boka wang chuan zampui chuan a khumlam chu pan ta thar mai chokmalama an thing phur ho in suturan kaldon chuan than thuami chuan kanu ching zampui hi in buai viau lo chuan tlaya choron eilokang miang kan naw har lutukin kan thing phur lang khan kan artui me kalo khoi kholo vek maya kan tal talolowa ati wangin zampui nen chuan an chuak ta khania lalpa poina ma zan maya fanua tong khum dana wang khan in thiam lo deuh nge moni an thu soi thephak reng ma se han khapatum chuang lo bokani kha trin diala naktu ka khuwa war sela in kom le dialang u mani in lam hoi thewa sang lu rate pani po chuan ronin lut ngal khut mai bal po theng thung chung chuan in sil fai leiloin mutnan kai ngal zat bok nen zana nau pangpon to an ron hot ya hriat chuan zampui nu ngai chu thawak to lova a fanu hi hlim lo ti hriat ba ka
a thian nu than thua mi te na choi ngal tur ni wang khan ngai tu lutuk anga omero chu tum chuang lova aril ru ero anuam to lo hle chuti lai na pasal hriat turati lanero adu hau lova anin leng tela anla ti tuina samai bok nen nakin dewa chuan ein sum zo tangang lova zanri abar zo khan ala in thiar lo hlau bok nen a pasal hnena chuan in thiar chhun lama mangin rei lo deuh chu lok dan zong ta a than thua mi te na zam pui su ko pa atumani than thua mi te na chuan in leng an lo tam phiana lalnu ching pui mel an mu vele chuan tirual deuh thotin a har chuak ma saber than thua mi chuan kanu ching tunang hun nang meu lo kal le enge thil poite thlengem ni zok atile ta thuai zoka in leng te po chuan zampui nu chan na chunga kin rei lo deuh chu khuwang kalai ang mai na re ta thria pa chuta lalnu ching pui chuan a khai than thuam I thian nu lo ho har sia I pasang hriat lovin ran hruai ka tum mai nia thil poi om lo ve khoi ange chem tei chu ka wa mu si lo ve ti ina mit chuan kil tinamel kual ngala oi kanu ching kanin suk zo khan ka hanin zar ngal lokanga choi tur chuan ka lokal le mai don nia atia heta in zar mai tur ka ti poina du si lo khu ching alken na thol le fen thlir po thei ngila aron le huna tan ti in ka auzui ta lo zoka aron le thar sia zanri po kan lo bar san tamaya sin le zam thiani chu lo homi lo tak tak mo awamak ngai vele ti in than thua mi chu mang ang ngal em ringot mai ani in leng ho po chuan an beng an lo chiru farmai chemte om lo chuan kan hole tang ka kalna turi pasanga ka hril si lova eng ati bik longe ti in lal nu ching pui chuin hera ril ru ipik rozet chuan an mani in lampan chuan na let le ta na mai nu I fanu hi ngati chen nge ni mi chia zana leng de hi an pur pop tu ngai nia I fanu hi khuak hir ve thin te lal than hrang na ti khur lai chuan na nu pui chuan tap chak mai lum lampan pa chuan ngoi rengin me chom thamol mola apasal trong chu chan chak viu ma se anin leng zing la ding fual dewan omawang chuan ngoya aram tang ta zoka aril ru chuan nuam lovin afanu zam pui chuang ai tu ema heti taka hlim lo le nun po thlale lo mel hi la putamai hi ama lalpa than hrang na du hau lo mual nuam lalfa pa nei lui tira tum wang hi ni in a sheboka aruk tak chuan tun hnaya apasal om dan le ril ru suk thlek hi makati in a horu viau nge amai ro chu mei che fing takania wangin in leng om lai le afa ta hriata phei chuan pasal hi khak ngai reng lo in leng an trin zo nu chuan chem te hi leng bo satlia ni thein ka hreta lo ki zong ka ngai tu mai tun lai hi hlim lovina taksa la atla che chaksi nang la in ril ru suk thlek zir chiana ne in idu na lam muta tir liam mila tum fan mai si hi ka re thiam to chen bik lo che ni fa te du lo chung khoya wa tir lui thuam su chem te chu ka ngai tu mani ti ina in su ta fai mai le than thua mi te na cho nga la ni lom ni zuk ngai ven rang la ni chu than ranga chuan na ti bak hlur rowa ka ngai ven zo to eng ma la hiril ru fi mi ni ngai tu ngai to si lo I fanu hi chan don po ni la eng he huwa ngai lo to pani mel ti in sei zo du si lo chuan na top ta chata khumpui lampan chuan ril ru ipik zat chuan a kal ta daya ama nial ngai hau lo le thlop reng thin tu anu pui meu chu tianga tong chuak chulal than ranga meu po chuan makati ru hle tho chua pa chuan khumpui lampan in a phun phei bulbula chuta dam deuh zokin anu pui chu thil om zia zot ta zoka than thuami om nuam theingang lo po chu ain leng te trin nu chuan lal in pan chuan tlan chuak ta hlok lalpa po chu mule ta lo chuan ain ngai tu vunga lal in ngai upa om chu thong tho le in tlang aw ko tir ta ngala afa pa sai ngura om lo lai ni kher chu poi ti zual ngei mai khai ka thu ngun takin lo ngai ula kan lal fanu zam pui om na chin hria ta ni lowa kho chung le dai ngai da pina the piang ini ngai venang u abak chu thutharin kan ngai tu le don nia tlang aw thu puan hria piang chu an thok lek na satamai an lal fanu zaidam le ril ru thalu tuk mai om lo thut chu an thong hlom tak zet ani
an tana ruat lok ni mai amoi hian tumpang la an kap fel et mai sia heti chuan zahlir po thang chua pa ni veta a thian ten an lom puyang huero chuan ama zahlir ber hi alom velo emoni nge ni moltulian tak nei zok ni zan lama tang khana pa ngai zan thei tlat si lawani an sa chu mei puya ne taka urin zan khuan urnu chuan rep thata viau mai muang chang atuk thuan bolin bomrang an kalpa malmala thang chu pa berla chu ngoi ngula aman mo ruet et thung si trul zuran ti fel nu chuan chofa khun tlai lamma alo ni tareng mai ha takan sarep chu thlama thiar lutin bomranga uluk zetin na nenan bille thlapa atu ka lo lamaron kal ho nen phur zo thei mai anin ringa lal in alo han thlen mai turin anin hril diama atuk zing khowar nu chuan en rel sok soka bu phur tur local masa chu thil om zia hrilin tuk thuanan bar santa a zalira omero anuam thei reng reng lo mai hemi zan chi hian kho chung lama chuan zampuya om lo ti an hrethung hei kan hlotling thokhat ta boka khuala tlai chia lani lo bok nen kan ramri lam hrut kul pa in mana dar nu na kan mu na puk lama khani ho khol mai mai te ang u ri la kan rit lu tuk chung si lova zalira na ron ti chuan phok zetin a thian te chuan an mel ka hau ringota zalira mewin hetia kong kul lam dai le kong mu malwak om si lo an sarep tlem le mutbu phur bor luai chunga zo thlang tlat mai chu mak hle renga tlang pe la ber churon tong chuakin nil na om lem lo chuan ni mayang miang clear no ka mewin hetia rot tlat chuan chan thate om nge yang le ti ina lo thlop vat bok nen muang chang to lo chuan an phuran siam vat vata ramri lui lampan chuan anin phur chuak talak laka an ram chinan bel to em wangin le kong mu mal lo ma se an local to na nu vekania wang chuan chemvai ko pop pop chungin an pahla falua lo hle mai ngo chung an lu chin phei chuan alo thel nuam ta hle zoka ma hruai tu zahlir la chungoi reng hian a pen sau le pok pok thina tlang pe la chuan a thian a chu engin emo amul tlat ni nge ya angai nget mak to mai ani chutian kalzel ta ka chuan tlem mun ualau deuh hian chuang chuak hlola chuta chuan meizuk siamin an handing chol ren rona zalira berla chuan engma han soi tur a hreder bok si lo a chan han zo la in ramri lam kan fangkhat ema ti thu mai mai ati du lek chau mai si tlang pe la le sai ngura bula ero chuan engti ziang e moni karil ru hian nuam thei hau lo mai ati zau thunga kho chung lama thung chuan na men lo hian an buai tamup mup mai le zampui om lo na po azan ni na ni tareng mai lal nu la atrap bang thei lo hian i khota a chang le afanu zong tura chhuwa ve tum thul than thua mi le zampui nu chuan in nem tur chuang om lo hian trap ringam em si lo hian anin kuwa anin nit le fai fai thin than thua mi hian zebruk engemo nei mil takin ti thua an han dop ngil thin na a engman hriat bel thei si lo zampui hian hetia om lo tur thu hi thian nu tak ngel po hril hau si lo ani sang lura le apate thang lura po ti thei vak la nei lo ma se mangang tak hian an lo phi boi ve sek mai bok nen truan puila afa te en kol ngai ba ka anu in lal in lama chuan kai san rengania wangin amang anlai ber ama nem tu ber zampui chungai tueng angma se atan eng hanti ngai na om si lo om huna chuan nama aloin dem ve em ringot mai ani chutia mang angrel ru ipik taka khono tan lo buai lai tak le tlai lam u naw mel hai hun vela chuan mol nuam lalfa pa dai lawa le a ho te po chu thing sen kot chua an ron chuang kai ve chi boka vaibel zuk siam an chol muan lai tak chuan tun tum chu lo chama hon le atum to lo zia thu dai lo va chuan a soi pa bol bola atul ta ni le kha mei thai falu bok chu ka da tha hre hau lo ani kein ka nei thei lo ani chuan thing sen lal fanu hian pasalata na nei bik tur ani lo ti le trong kam moi nai vak lo te po chak chuak nul mai akal pui tela in lalfa pa ni mi awangin trik po an tingam to si lowa an zinga kalve an valu pairo an mu lo tur lam hoin dai lova trong ka mangai thei lo lutuk chu lo then rule sak sak thina chutia chapo taka dai lova trong zu zu lai tak chuan
an chol na ram lama tang chuan tong rinok nok tho man hret atlat mai an ni ho po chuan kot chua lung do tong ri chu hrema se zampui zong ve tho ho danga ngain an lalfanu zampui fel zia le chutia chin hriat lawa tamai pui an ti zia chuan soizom malmal hlom reng thoa lung do an thlena lo ten mu chian chuan lalfa pa dailova telek chulo ni in an hriat phak lo tur to ka zoi hian dailova adu lo wanga zampui hetia omani an rin thu thleng chuan an soizui sap sapa lung do an chuang chuak fel ta boka alo te po chuan chanchin an han zo chian nak chuan dailova poi ti le makti bok si chu hoi ka hau mai ani atu wang phieng sen chuan nge kanu pui hual chu chutia khop khopa ril ru lo hre ni duain kan lo leng har le lutuka alung leng ngai na hrelo ani nge yang kho chung han lut felila ka ho nge hian a zong tur chuan kan chuak le ngal don nia kanu pui hual chunga hetiang thlen tir tu chu anuam salo khopang le ati ngal tun mai sia thing sen tlangwal ho chuan chan an chak hlom kher mai in sum trang hlomin kho chung lampan chuan anin zui ta hloma lalnu ching puin dailova mela han muzet chu engma soi chuak lo ma se biak em po bepe ngang lo chuan khum pui lama pan san tanal mai tlang pelate rei vak lo vai bel zupa an din lai chuan an chak lok nim luang hung phe na tang chuan tuma ka che to su o chang rat mai hian na ron ti fiak thaka alo chuat na lam chu hoi rual thot lomin tlang pela chuan zabila ati zoi supa an mela mu chian mai thei lo wangin zabila po in tlang pelate an ni ti hrebi khau lo mai mual nuam lalfa pan dailova te emo ti nge a an lo ni vai chuan ama chau point thi chila tumru hle bok aming lam rik super hriat chuan zabila chuan kha chen in khata lo chen pui ve to o chu hai hek lo le ehe kan pasal tho chu helama engti siang ani ta ti pa chuan ain lan zui zata tlang pelate po chuan chulai mun an han mu mai chu ama zabilat luk zetin makan ti ve thau mai chuta zabila chuan ama chu zui phot tur han hrilpa chuan ma hruai ngal nal boka thom nei mi alova an ma ni lo chang ru khiau thei kha atira makti viau ma se zabila chetla an mu zui ta ka chuan ain thazo zia le thom nei lo zia chu atakin an muwa mak po an ti le talo hial zo ka puk thlen ma deu puk lan thei na tang chuan zabila chuan zoite hian chang han tuma chuta zampui chu trife hian pu kongka chuan rondak chuak ta heu mai le zabila kalpui ten nge makti zo kanga anma ni lo mutu zampui chuan le kulir oi ka u pu kongka chuan zampui chuan mit sula atluk ma chi chuan zahlira chu zuang zokin zampui tlu sop tur chi chu vadom choi maya midang po churon thleng ngal thuain zampui chuan boi som ngal lai leya zampui ni kho hrelo zoi nge mai chu ku run chungin zahlira chu ngoi ngul maya puk chung an mei tu rem lek lek to chu thenin lo tu thaboka tlang pela hriat tham lek hian sai ngura chuan hei nge hian I hlir nokaril runom theilo chan chu ati supa chutia zampui ni kho hrelowa omlai chuan zabila chuan thil lo thlen dan le hetan lo om dan chu toy fel tak hian a soi zung zunga zabila trong chung zong chuan sai ngura chu puak ke lo chau hian mai a chang le akuta hum khur le ngot thina trong se chil le chumbung rum mai hian dailova chu kan khuwa alo mem ka mu huna alu kala don ani atiba nok maya a thian te point rethiam tak chungin an lo beng dai sap hloma zampui chu tuyan leya an biin an ko mol reng boka reivak lo nuwa chuan ani po churon harve tamai bok nen ei turan nei ang te eya khochung lampan an han rot chuan zampui chuan lo nial ta bur mai le tu manan tina don lo chikanau hei bula hi u te kanom hi idu na ngei lova chuan ka pa meu poina tir lui hek lovang che atul phot chuan I ma kan ding zelanga nang be tum cha chuan ke ni thing sen mi kol an ti ho himin paltlang masaka ngai nge yang tia sai nguran anaw zampui a hnem na chupom pui ti hriat takin an lo bungat ngat hloma zampui la chuan a u thian te po mai za theilo chuan zahlira chu ko betlat mai boxia
chemte muang chang in kholam panila ikal theng emle kho chunga kapa bula ka ho thei to lo ka u nasa takin ka timang ang to a thuam thini tak ngial po engma ka sil hek lo zabila dai nai wak turi ka mu fu hlawa min thukru turin ka trao tangot mai ani chuti lo chuan ka pain dai lo nei turin rem thu sei pu tum sia ka thei lo ka thei ngang lo ani ka u min ngai dam ro ka u ka ruak ko vekani ti inain su ta hlop hlopa athu sei top lam phei chu hriat hlei thei po ni to lo azui ralani bermai ma se sai ngur chuan anaw omdan hi makati hau lo achan chu zalhiran an chan china lo hril ve nual to wangani engponi se nangni chu lo han hota ula kan ni turin zampui hi kalo ompui ange keima awanga hetiang thil hi achunga thlengani ya ka thei angin kalo ma chondon ani keima awanga ka chungten no chuan tur ture ro apoi ka ti sailulian lalfa pa ini ang nilovin ka thian ka sangoi zon pui ni ang zokin kanule kanau te khamin lo ngai ven sakdonia kal to ro ule thu tak zet chuan ati chuak ta khuta khati chin ka bung somli pariatna anile ta a zanlea bung somli pakua na in kan chun zomang ve bur mi har sa te pual whatsapp group link hi comment lama karonda lang lenge